tuna karon soi tur hi kum tampo la liam lowa kan khua thil thleng ania kan khomi ten an hriat ve vek tho wangin pe hel po omlem lovin karon thai lang mai dona inti mual phona tur ani lawa ngai la tin thil la omlu tu kan lawa ma se amak ti turang chi hi chu ani ve ni keini chung kwa hi panga kan nia kan nu pa ba ka fa hi pathum mei chia pahni le mi pa pakhat kan nei vea mi pa hi ano pang berani kan khua hi in zanga khua vel kan nia voktal hian ei hi kan zong vea hausak puina tham ni ro ma se re thei bak berlu tu ke ro kan ni big lo zir top zan aron her chua hi chuan kan nu nen hian da ni vela kan thowa kan kom chak chia vokhuanga chuan kan fa te kalsanin vok kan talmai thina tum khat chu kanu nen chuan vok talin kan chuak lea huang kan thleng chho hlol tia chuan kan fanu upaber mai limit chu aran tre chul mai rang takin in lampan chuan kan tlan thlanga la limit chu room chunga chuna oma awa po chuan amang angviau ti kan hre thei ani room kongka chu kan nama ma se chunglama chuna lo in kal tlat maya ani chu kan han awa ma se mu mal tak po chu min chang theilo kongka chu katlo hong zot maya katlo hon rual chuan pichali kan khonu mania om kumsom sari bor vela upa chhul thatlo wanga buai de reng mai chu chempui lian zet mai keng chuna lo ding reng mai ka morual chuan ka pai thlungal tuk maya kut han thak em chu ka hre deu a chung te chu ka phona anon hruai ta ngalani ngai damte mindi luama anna chuak zui ta ni khatinga kan nu pa voktal tur kan chuak hlol tia khan pichali chu kanina lo luta kan fanuru ma chon lutin kongka loin kalhnana ani chuan a thom chu hrein alo auta chiam mai lo ni pichali hi soidongin chhul thalawania fa nei lo bok aunau pa te hi kan khuwa chuan anom to thona in aunau pa nu pui hian om pui ngam lo wangin in te takte saksakin ain dang vea ai ture ro an pe ve reng thung pichali hi arab omna deuh chu engemo natna wangin a mai bun hi asor bol deuh nuai maya nisa aom phei chuan apil sen deuh luai thina arab ome ma wangin no pangsual deuh wonan hian an hmang fo thin bokani hetianga kan fanu limiru ma lua tangarei waklawa hian zan khat chu pichali hi aw wak maya an thenom khoveng te hlau chuan aunau pa te chu an phone ta top mai chuta an wakal chuan pichali buai chu an bo beta an tong traya magdeu mai hian an tong trai tangarei lawa chuan pichali buai chu are ta ni aina chuan an thukwal thrap mai thok le khata pichali chu a che thut maya a khum hnuaya thir tiang lian zet mai chu poddokin in chunga chuan a pong vai ta chiam mai in chunga omte chuan an hlau viau ani ome heta tang hian mi tam takin pichali chu hom lama da mai torin an rona ma se aunau pa khongai chuan homa da talo chuan anin lama chuna ompui ta tok mai ni amai ro chu pichali chu ala buai fo maya achang phei chuan silfen bel haulo te hian kholai dunga hian aleng kwal thina no panglam phei chuan an hlau viau thina mi then khat phei chuan pichali hi ram huai zo lang ten an chua hi alani hei hi thil ni thei takpo ni renga pichali hi ama omlai phei chuan a thil ei du zong hi amak thei le maya chial ma pil te hi ala khom wak maya a chhum hlu thina changel khe no te nen hian ai mai thina tin sa hi adu top hle mai vok tal anom to phot chuan atai le irvel khom hian akal zia thina kumsang ni som pasari kum khan pichali hian kan khono pang pakhat mangai zuala chuna deuh main a hliama hetianga mangai zuala a hliama tangarei lawa hian ama in ngeya thinan hmoni a thi chan hi chiang taka hria chu ni lo ma se mangai zuala chhungte thil ti ni chu kan ring vek hlomani kan khua hi pathian khongai na zara kumza kan chuang ve to pichali anga che maksak le cherap om kha kan nei ngai haulowa
thil pakhat kan je tel hram du chu pichali hian makdu main chempui panthlir thler hlai zet mai hi neya hei hi akalna pianga keng thina biakina ain khom ve tumpon he a chempui hi apai rang zela tun hnuwa ka ngai tua hian pichali kha chhul thalo chawani karing lo ram huai zol an tiang hi ani karing taviau mai kanin lua sang kumsong ni panga kani kumin champhai district kho pakhat tuna kan chena khuwa hian nurse na thokin kauma sub center kianga komna tura anlo siam fel sa dia ma chuan kain vom luta hunte kal zela mi khwalan duat ba ka an polite boka anuam po ka ti ve viau mai nula mania om tanana na chu rim tu po ka nei ve renga chungzinga chuan tuna kan pa po hi atel ve thina an khuwa ka matanga akum nga na kan pa nen hian kanin neya kanin lua thin po chu lua chhun zom lovin kan pa te chung chu ka fina kum nga zet ka mo nuwa kan pa nen hian kan fa te pahni nen kanin dang veya kan na tho anom jok nan sub center hnung lama chuan assam taipa in khor sang vein kanin benglut ve nok nok mai kan soi kai lukanga kan na ka zoma tanga akum ni na hanita in ka hria tuna kan khuwa hian kho chakmi chung ko khatte chu thingzain an ron kala kho chunga po om lovin ram lama chuan tu te mo thingzain an riak deuh chat mai tum khat chu an thingzai tur an hlan na lama an che sual pala an fanei chun kumlimi vel chu an thingzai tur chuna del beta rang takin mang ang takin kholama chuna ron po hoa a theyang angin kan lo boy som sakna in a hliam tor chu anat ema wangna boral ta ni an kholama hon turin lam chu a hla tham bok nen tuna kanin sakna sub center hnung lama hian an phum tamai ani kanin sakdon po hian helai mun khera in sak chu ka du lo hle maya ma se kan pa in ka hna tan ol sam thlak ba ka hun tam maliam towa engma thil dang lam a thleng chuang hle ne mati deuh thluta wangin in chu kan satani atran tir chuan ka hlau hle maya chhun khoin lai pon mani po hian kain thiar ngam ngai manglowa kum khat chuang kan han lo ve hnuwa po engma thil dang lam a thlen tak lowa chuan ka hlauna te chu zoi zoi na bowa kan pa thu soi po chu adik nge ya ka ngai ve ta ni kanin dana tanga kum ni aliam hnu kum sang ni som pa kum khami kum tran tir lama khan thil dang lam deuh mai kan tong chho tran ta ni kanin chunga chuan no pangke hniak hi alo fo mai thina atran tira chuan kan fa te hnu ni ringin kan fa te chu kan hau fo thina ma se chu hniak chu mak deuh mai hian alian chak em maya reilawa patling than kin hniak tiat ngot mai hi aron ni chhota ni chu tiang ani ta ka chuan kan fa te hniak ani lo ti chu kan chiang ta viau mai kan pa chuan midang bula soi angai lo thule kan fa te bula phei chuan lau mel po pulo tur chuan min ti thina min foi reng bok nen hniak chu om reng thin ma se lavero ka hlau zui lem no wani tum khat chu kan pa chu afarnu thina kala akal zana chuan ka fa te pahni nen chau chuan kan muwa no pang na chu chhun lama anoin fiam chaw bok nen zandariat vela chon tui takin an mu hil to ka phona chuan games chu ka khela ke po chuan han hlau nem em po ka nei than lowa chu tianga engdang ma ngai to lem lowa phone games ka khel mol mol lai chuan sitting room lama thil ri le kau kau thin chu ka hria rang tak chuan ka tho chuak ngal sitting room ka ba thlen chuan kan hoi kuala thil dang lam engma ka hmulowa ka beng cheri ni anga tin mutle mai ka tum ta ni pindan lampan pa chuan pindan kongka apia dewa kanda filter tui chu in katum maya chu ta le filter tui chu alo nu vek ti chu ka va muta ka phuzok maya ka hlau ta kher mai le chu ti lai chuan pona no pang min hnung chhon zonga ding reng mai chu tu vera tang chuan ka zuk muzui chu no pang chuan min hnung chhon tlat ma se apian zia chuan thingzai ron kal an thingzai turina adel hlum tuna kanin sakna hnuai nge kan phum ta khan nge in ka hria
rang tak chuan pindana chuan ka tlan lu ta aparnu thina wanga kal ka pasal chu ka kol ngala ma se phone chu ala thei hau lo le ngal ka fa te mutui lai chu ka kai thowa ka fa te chu an bang bo biao mai ka kai tho chan min zo chuan han chan mai dan tur po ka hrelowa kan buai nek nek lai chuan kan pa chan ron kola ruanga ki lai ni awanga phone lak theilo tho chu aron soi ngala ka thil mo chu ka hrila kan pa chuan zanala ma no pangkhulai leng mai mai ni chu aron tia tukvelam chu ka zuk ena engma ka zuk muzui tak lawa chuan kan pa thu soi chu adik karing ta viau mai phone chu ka da ka fa te nen chuan eng mo soin kan muzui le ta ni kei hi nuwa zonga mudu ber mai kania ka fa ten min kai tholo phei chuan kamurei thei hle mai zan lama ka fa te mutui lai ka kai thowa ka ti suak pak deuh bok nen zinga chuan tho chu kan hai chiang hle mai ni chuan nu fe a chuan kan pa chuan ron kola ka tho ve chau kan pa nen kan biak zo nu a chuan khum chu ka chua sana ka chuak phei chuan kan ba room kong ka ma chia leidum lampang suadur ni tur vel lo omrui mai chu ka va muwa ka morwal chuan chunglam atang ron tla chu ni ka ringa chunglam chu kan en nguta ma se chu tiangang ron luna tur om tur chu kwa eng ma om si lo khuwa chu a eng to bok nen han hlo na em po chu ka nei to lowa rang tak chuan rong chu ka bol ta sok soka chhun lama chuan office le chevel chu ka ti faya ka ti fai mol mol lai chuan sub center le kan in kar mun ol tlema no pangkal chho chu ka hmuwa chu no pangla chu thing zaina adel hlum no pang nge mai kha ni ti ka hria chhunenga chuan ka hlau vak lo boka ka enjoy ngal thuaya sub center le inin kara ka chho chuan kan ban chhak ta ber kianga leilawin hai khuar duk mai chu ka han hmuwa avela chuan ui hniak hi lo chiar duk mai bok chulai kanen chian chuan no pang kan tuangna parda sen troi bang chu ka han hmuwa no pang ru vele ro chu ka hmusan lowa a theyang angin ka chhila zanlama chuan phim khur thu hla ria chhuwa phot to turani hi ka tiril ruani zanalo nia kan pa nu te in lamariak tur chon kanin buat saya dar sari bor vela chon kan pa chon ron kola anron hon do tho chu miron rilani chu tiang te ani ta ka chuan phur vak lo chung chuan kanin lama chuan kan chho lea sub center kot kan han thlen chuan ui pahni hian baulo lo pa hian no pangkan phumna chu an lo haya zanthima chuan hanin fia turin huai sen na ka nei ngang lowa ngai thazan lo chuan ina chuan kan luta kongka chu ka kal ngala parda po chu pon lama alan thailo nan ka pot thavek bok reilawa chuan chin changing ma hrelo no pang ho chu an mu hi le sak sak to mai kan pa chu ka kola dar som pakhat vel anon thlen tur tho chu min hrila kan pa nen kanin biak malmun lai chuan sitting room lama chuan thom chu aron om le ta phim khur tak chung chuan ka thowa kan pa chuan phone atang chuan min fui ve mol bok kan pa be pa chuan ka tho chuaka ka thil mo zet chu aba han mak takem kan bolin kongka achung thingzai atang chuan vai vut hi adir hian adir zoi zoi mai thingzai atang vai vut chuak bak chu engma hmu tur thil dang lam ero chu om hau lawani kan pa chuan thingzai nge tla chu niang aron tia vai vutani ti chu chiang hle mai la lo ka tume mawang chuan ani lo ti mureng chung chuan kan pa thu soi chu ka pom mi mai phone chu da in khum lam chu ka pana khum kalon chi atia chuan pona chuan ui chu namen lo hian an bau mu an nei nge ni po chu ka ringa rizai chuan kain lu khu pa rei fe kain lu khu nuwa po thom chuan re zai reng rel tak lawa chuan kaning deuh chu ka tho chuaka dim tak chuan parda chu ka zukewa ka thil mu zet chu aba han ra pom takem kaum hlima an thing zai turina adel hlum no pange mai kha lo ni a hliam lai te chu ka tuam sak ang thlap mai kha na lo la oma ma se mitmu reng ani lo ama khabe bun ngei mai chu lo hi ka ma se hansen ei le thisen chuak ei pom lowa a khabe a hi lo na kut chuan mihring ban ru ni om tak hi akenga ambul vela uila chuan an bau chu le ngala
ka hlau em awang chuan rei po en lovin room a chuan ka lut ta thuaya mu thil chu khoilama ni ringot mai rei fe kom hnuah chuan kan kongka chu aranin soi nok nok maya kan pa o nge ka hriata ka chuan rang takin kongka chu ka hong ta ni kan pa bula chuan ka thil hmule hriate chu a thlun phelang par chuan ka soya kan pa chuan jinglama kanin fiadon nia tia kan muzui ta ni jing khuwa a en hnu dewa chuan kan pa nen chuan kan thowa zana kano pang hmuna chuan mihring ban ru ni om tak hi lo om sub center le kanin inkara chuan kan lut chawa ui chuan a hma tlai ka chhil chu an lo hai hong le vek mai ru chu an lo phur chuak lo ni kha le chen thomeng ma nei lowa theire taka areta hetianga ron thar thole na chan hi uina an phumna an hai wang kha ani nge yang le kabo trum khat chu chome wane mawangin tumbu le aidu zong turin keimain ka chuaka thurwal puipo ka nei hran lo chome zonga kan kalpho narama chuan ka ko chuak ve top mai ni darkar khatvel ka kalhnuwa chuan ka tumram po ka thleng ve maya muang changa zial zuk pain ko wa te ka ile te ya zial ka zuk zo chunai du chu ka ve ma cha ka mu ve nual to mai ka du to ka khor zo hnuwa chuan tumbu ka zong le ta tumbu po ka munuala changel kung mak deuh na po ne lawa hian tumbu lian em mai hi lo oma a mor chu awar vek maya ka kheno deuh po chuan a mor war chu alo lo om zel mai le tumbu piang sola niang tein ka akta du tok zai relin ka thu than daya tui ka in khol nuwa chuan mai zele ko wa bok chu ho main tein ka zu khomuang le te ya wan lam ka hoya ni chu awan lai zol ve lang ti ka hriat chuan alat lai lutuk lo ve tein ka man mo du lutuk lem lo wani muang changa mai zial ka zuk zo hnuwa chuan hon zai ka rel ve ta kongjat ve vel ka kal to tia chuan kain akrit ve deuh boka ka ha chol le a alat lai lem lo wangin ka man mo hran lowa ka ha te a zia deuh hnuwa chuan ka kal le ta ni ma se darkar chuang fe ka kal hnuwa po chuan kongpa ngai chu ka po thei ta reng lo mai kong hi ka chiang ve a tin mi te kal pho na ni awang hian kong ru po a fai thain alang chiang si ka kal na nga ya ka kal ti donina ani box si lo mak ti ru deuh chung chuan ka kal ve zela mak tak main kongpa ngai chu ka po thei de lo mai ha ne pa ka kal hnuwa po chuan ka po chuang de lawani chu ka kal dik lawani yang han ti donina kong peng chu om box si lo ri ar tui phur an soyang mai ka ni in ka in hria ka han chol le wanga ka kal na hnulama chuan ka zuk let le thin a hma ka chol na chu minute som panga vela chuan ka thleng le ang loya chuta tang chuan le chho le in dar kar chan ve ka kalpo chuan kong pui chu kala po thei mi lowa eng ti ziange moni tin ka let le a ka chol na kha minute som panga vela bok chuan ka zuk po le ang loya ra le lam tlang ka en thina engma danglam chu om bok si lo ka ha wangin thui ka ti mai niang tin ka kal lui le a ka kal lui fe nu a po chuan kong chu ka po thei chuang de lawani chu chuta zat chuan ti boi tu ka nei ni chiang mai tin ra le lam tlang chu pan ka tum ta ngo ka lu ta ka kal zela ma se kor chu ka po le thei ta reng lo mai ni chu ni la atla don roi ni to sia man mo tak chuan ka chuk thlamok mok mai ni azad ve vel ala langang tia po chuan kor chu ka po le thei chuang lawa ka be dong lu tuk chu ka thu nok mai karila tram lo nan tin ka tumbulak te chu ka khenowa ka ei ta mok mai ka ziale ku wa po ka tlata lo ka mu chuakin miron zem chiaya ka mu hil ta ni chongri nok thom ka hriat chuan ka har zuk maya mei cher chia ka pia deuh lu ka tong te chu ka va mu thuaya khunglai vela khuan om lo mo an ti ri te chu hriain he ta ka tin ka pan pheya min zong tu ten ni ka ring kanin kar kha patling hlam songa vel chawan yang ma se ka vakal zel po chuan ka hnai thei reng lo mai anin son nom ka hresi lawa
keilain kapan ve zel sia ka aw vak vaka ka thom hria ni awm deuh hi chuan an rawn aw thina sawlamah sawn an rawn ti thin ani mahse ka pawh thei chuang mi lo ani chu kei hi ka thi tawnga ka thla hi a chuak mai mai ni lo maw ka ti hial ani thlan tla zoi zoia ka kal hnua pawh ka pawh thei tak si lawa chuan ka thu hnuk maya eng thil nge maw ka chungah hian thleng le ka ti rum mai tong ri hre reng chung chuan ka mu hil ta ni ka har le chuan khuwa chu alo var fel to a ka tei kuala zan lama anom na nia ka hriat chu ka va pana an mei cher ek te pawh alo om tho bok si makti tak chuan ka phur chu kala le a kholam bok chu pan ka tum le ta ka kal le ngar ngar hnuah chuan ka ril alo trama tumbu bok chu khe no lein ka ei le ta tuinen chuan ka hme ta top maya ka ei molmol lai chuan ka u o nge mai hian ka hmingin min ron awa chon thuain ka papana changel an kit lai po ka ba hmuwa mahse anom na borvel ni ka hriat ka va thlen chuan tuma chu ka hmule chuang ho lova rang takin kongru lam chu ka pan le ta ni ka kal le tangar ngara ka chau ta ke ma chuan ka thu nok maya karil ruwa chuan tong trai lo lang thutin ka tong trai ta ni lalpa min ruai chuak te khongai takin ti bak cham dan tur ka hre chuang lo ka amen zo chu kal tumin ka in siam le ta ka chaka tang hian ka u nge mai hian min ron awa ka hoi chho chuan kan khomi engemaw zat nen kalampan nan ron kala kalo ngak tok mai ni kabula ron thlen chuan choin ron kengem ka ti chuan an chawhun chu an phor sok sok maya ka ei ton ton mai ka ril chu atram to e matin ni du to ka cho ka ei zo chuan kan hadam le te teya kholam pan chuan kan kalta khuwa kan thlen chuan kalom tak zet ka tong traina pathianin a chang ti ka hria chu mai ba ka pathian hi alo om tak tak ani ti pokarin nge pha bok ka bodan velte ka saizo hnuwa chuan ka u chu ron ding veya zan lama ka on hriat thu te le ka orig na bor vel an zon puwa min hmulo dan te a soi ve le a tin ni khat le zan khat zong bo nia ka in hriat lain ni thum lai mai min lo zong to lo ni ani lina miran hmu chi ati na ni chu kha ka thil ton kha lo om le huai lam zonga soi ka tum hran lowa thil mak tak chu ani vein ka hria karon tar lang ve ni e khanu kha tunge niang triau le aizol kartonin ka motorin lot kala thina tluan lo na em ka nei ngai hran lo ka van neya min engemaw anton chan chin min hril te hian ka tong ve ngai ho lo chu van nei ka in ti thin tak zet zet ani tum khat chu driver spare tur ka hmu zo lo wangin keima in zo khothar lama ka han kala van nei thak takin lot po ka hmu thuaya zana ka bungrua te ka lot zo hnuwa chuan cho bar sok sokin katlan chuak ngala ka kallam chu katluang khop mai aizol po tluang takin ka thleng ve maya bungrua po ka sem ngal zung zunga chhun lamai ro motor lian lu phal kan ni lo wangin kamu hil char char thung tani tlak don suar a chon hotel a choi turin ka chuka chokai puan nuwa chon muang chang lovin lot kala sem zo lo ho chu ka sem le zung zunga ka zo phel meu chon khuwa chu avar thuak to ni relo te chu ka ching le seka tuk thuan seling lama bar turin ka in khal chuak le ta tuk thuan ka bar zo chuan kan kholam pana tlan le ngalin dul te dai ka thlen chuan mu chuakin miron zem chiai mai intihar shamin dul te chu ka luta an khuwa ka tlan pel hnuwa chuan ka tlin tangang lo nen kamu hil ta top mai ni kari nain kalo murei phian ani ang chu ka har le meu hi chuan ni chu alo hniam rui to mai man moril ru takin ka tlana kol kul ka thlen chuan choi lo tha ka hriata wangin chaw ka ei le phota zanria ka bar zo hi chuan khuwa chu athim fel der to meite ka zuk le zet nuwa muang changin kain khal le tana khozol po dar kar khatvel nuwa ka thleng fel ve ta kan khorot lama tlan ngalin khozol ni na kanin rina lui ka pel fel nuwa chuan ka ma hin nu pakhat hi naw po chungin ka ma kala kan khomi an ni ringin phak thuai tum chuan ka tlana ma se amak lutuk
mihring ke kal nianga ka ngai ni si kha motor po chuan ka phak thei de lo mai ni chu ka motor lai tin a chhun phak to ka chuan kal char char maya rei tok fe mai ka hnuah chuan chi nin ka hretalowa ding mutila milon ti boya ngem zel taila khoi mo hian milo ti boy tholo mo tin karil ro chu a in kha boina sa ta kher mai le mihring pa ngai angin ka ngai to lo tok maya ka hlauril ru to tak zetani a chan po mihring pa ngai mechia po naw po le ngal kong poidonga motorin chu chen phak lo chu thilpa ngai ni lo wangani mi te soyangin ka motor arit sot velem lo na in kamma kal vezel chu manwam fashion lova inti pachang lui ramin katlan vezela kong thlang lam ko ya tak chuan chukin min kian san ta ni a chukna zon ka thlen chuan melpo ka mel zui ngam lova kan khoro thei ka hre chiang veya a chukna kha mi patan po chukna chi ani lo hrim ti ka chianga a hnuah midang ho nen a chukna lai chu kan zuk en fia lenga ta engma thil dang lam kan hmulo ka hria chhun chu mihring pa ngai ta na kalchi ani lo ti zong ani mai khanu mak tak kha tunge ni tang le